But Jesus beheld them and said unto them, with man this is impossible, but with God all things are possible. May God bless you. Amen. Tin isuan an ni chu a ena an hnena chu mi hring tan ti rual ani lova pathian nen ero chuan en kim ti thei ani atia pathian nen ero chuan en kim ti thei ani lalpan malsawm 0 se. Amen.